Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te, vawiin thla zing August ni sawm kum sanghnih 25 Pathian ni kan thlen hian chibai kan buk thar vek cheu ni. Thu thar thlirin kan ngaithla dawn a, video hi like leh share comments te min pe leh turin kan ngen tak zet cheu ni. Video kan siam a voice record kan dah luh hi mi thenkhatin comments lamah a zawi lutuk tiin in rawn sawi thin a, theihtawp kan han chuh a, hetia record kan neih kan voice hi 100% in kan han up belh leh thin a, kan pawh rin belh tihna a nih chu. Hei bak chuanin voice hi tih rin ngaihna keimahni lamah chuan awm chuang hauh lo mai a, thlirtu leh ngaithlatute pawh a zawi ta deuh hlek a nih pawn in mi hriatthiamna kan dil a ni e. Awle thuthar thlirin in ngaithla teh ang. Hortoki Tlawngluia hmeichhe ruang an hmuh a an chhar chu a nihna leh a hmingte finfiah a nih hnuah vawiin August ni sawm kum 2025 Pathian ni chhun lai dar 12 khan vui liam a ni. Heng thil thleng hi report tlangpui kan siam tawh a, inthuah leh thuak teh ang. Vanduai thlak takin thla zing August ni sarih kum 2025 ni nga ni zan dar 11 leh a chanve velah khanin Lalsiamthari kum 33 Bungkawn tlang venga cheng leh khawsa chu Sairang sih hmui Baluk kai mi thenkhat te chuan lengte kai tih pawn kan hria ang. Thir lei thlang lawk maia venbuk PWD venbuk bulah hian che sualin tlawngluiah a tla a, a boral zui ta a ni. Hetianga Siamthari a boral tak avang hian theihtawp chuahin ruangzawn hna hi thawh a ni ta a nih kha. Report in a tarlan danin Siamthari kum 33 mi hi a thianpa nen Lengpui lamah an kal a, Lengpuiah hian engtia kal nge an nih tih erawh chu chiang taka hriat a awm ta lem lo va ni. Hetia an rawn kir leh lam hi heti lai Sihhmui kai, balu kai an tih mai bul an rawn thlen hian scooty in an tlu palh a, scooty hian a delh zui niin an sawi. PWD ven buka lo awm mi pahnih te chuan Trumpui hna an thawk zui nghal a, an va kai tho zui ta a ni. Hetah hian Siamthari leh a thianpa te hi an inhnial buai zui ta a, mipa lo tak maiin he mipa a hruai a thianpa hianin a phatsan kan ti dawn nge ni? Scooty lirthei hmang hian a tlansan zui ta daih mai niin an sawi a, ramhnuai ram palai lengah hmeichhia chu a tlansan zui ta tihna a nih chu. Heti lai hi chu a demawm tak zetin kan hre ve a ni. Tichuan Siamthari hian Venbuka awmte chu phone hman te a dil a, a thiante pawh a be kual a, a ril a ṭam thu sawiin chawi te a dil zui leh ta a. Hetia chaw a ei kham hi vanduaina a chunga lo thleng ta a ni. A chetsual dan hi report hrang hrang a tam hle mai a, a khawi ber nge dik tih chian fak a harsa hle a ni. Tichuan vanduai thlak takin heti laiah hian a chetsual a, khamah hian lum thla zuiin tichuan tlawng lui lilian leh thuk tak maiah hian a tla pil zui ta a ni. Tichuan Venbuka awmte pawh hian thei ang angin zan khawthim hnuaiah chhanchhuah hna thawk turin tlawng lui hi an luh chil ve nghal a. Amaherawh chu Siamthari hmuh tur a awm ta lo va, hetiang thil a nih tak avang hianin Police lam an hriattir a, Sairang Sihhmui Branch lam te pawh hriattir niin Sihhmui Branch-a mi tlawmngai te pawh rang takin a hmun an thleng zui nghal a. Hemi zan zing lam dar thum thleng hian ruang dap leh zawn hna hi an thawk zui ta a ni. Amaherawh chu zan thil a ni a, beiti sei thar tur engmah an tawn tak lo vangin a tuk August ni riat kum 2025 zirtawpni ni leng khan theihtawp chuan zawn a ni leh a, amaherawh chu hmuh mai ni lovin zan lamah pawh mi tlawm ngaite riak meuhin ruang zawn hna hi an thawk leh ta a ni. Khawtlang hruaitute chuan KM nga bial vel bawr hi a chetsualna atanga KM nga vel zet mai hi ven buk te siamin theih ang angin lawngleng te ah an zawn thu an sawi a. Nimin, August ni kua kum 2025 inrinni chawhnu lam atang khan a ruang hi lang tan tawh tura beiseina a san viau thu an sawi a. Tui hi a chak em em a, a nu bawk nen li hi a thuk a fit sawmli chuang te a nih avangin ruang indap vel pawh a harsa hle niin an sawi. Hetiang hian Sihhmui branch leh branch hrang hrang te tin anmahni veng branch lam mi tlawmngai te an phek buai mek lai hianin nimin August ni kua kum 2025 Inrinni kan hman liam takah khan Hortoki lamah hian ruang hmua chhar a ni ve thung a. He thil thleng chungchangah hian Hortoki Joint yma President kan biakna atanga a sawi danin Hortoki atanga Tlawnglui hnar lampang, Hortoki atanga KM khat leh a chanve vel Saphai li an tih mai bulah hian hmeichhe ruang hmua chhar a nih thu a sawi a. A hmutute hi Hortoki lam mi niin nul hmun siama kal an ni a. Thlasik an siamna tur an buatsaih ni awmin an sawi. Anni hi Hlimpui leh Muanpuia te an nih thu sawi a ni bawk a ni. Hetianga hna an thaw mawlh mawlh lai hianin chhunlai dar 12 leh a chanve leh dar khat inkar vel ni turah khan An ral lehlam vaukam hnawl karah mihring ruang ni awm tak mai hi an va hmu a, an inkarah hian tui zangkhauh chak tak awm avangin an va pawh thei lo va ni. Hetiang hian ruang ni awm tak an hmu a, ruang ni ngeia an hriat leh an rinhlel avangin Hortoki yma lam te an hriat tir zui ta a, Joint yma hruaitute leh Branch hruaitu lam te, Village Council hruaitu lam te pawh rang taka che chhuak nghalin nimin August nikua kum 2025 inrinni dar khat vela hriattirna an dawn chu bawh zui nghalin lawng pathum hmangin Saphaili lam hi panin an che chhuak zui nghal a. Tichuan nimin chawhnu lam dar hnih leh a chanve velah Saphaili hi thleng zui nghalin ruang ni ngeia an rinhlelh chu an bel chiang zui nghal a. Hmeichhe ruang ngei a ni tih finfiah niin a ruang hi a la chhe lo hle a, rim pawh a la nei vak lo niin khawtlang hruaitute chuan an sawi bawk a ni. A kawnga chin hnuai lam hi tuiah a lo la inchiah a, chung lampang erawh hi chu hnawl karah tui chim lova awm tawh thu sawiin a bawp hian mau pakhat a lo kar cheh tlat mai a, chu chuan a lo chelh tang nia an hriat thu an sawi a, chu chu awm lo se heti lai hian a tang kher pawh an rin lem loh thu khawtlang hruaituten an sawi bawk a ni. Hetia hmeichhe ruang an hmuh hi fit nga leh inches hnih vel zeta sang tura ngaih niin hmeichhe thau lampang niin an lang bawk a. He mai bakah hian t-shirt dum hahin jeans kekawr a ha bawk a, tin lipstick a lo la ak a, tin a beng ding lampangah hian beng beh kual lian tawk tak mai a la beh bawk niin an sawi. A mit ko ding lam ah hianin hliam na tawk tak mai a tuar ngei tih hmuh a ni a. Hei erawh engvanga hliam nge tih hriat ni lovin tuin a lakna lamah hian lungah a intauh nge tih erawh chu chianna a awm loh thu khawtlang hruaituten an sawi a ni. Thei ang angin ruangte hi an hlawm fel hnuah Police lamte an hriattir zui nghal a, tichuan khaw lam Hortoki lam pan hian an zawn chhuak zui ta a ni. Hortoki ah hian thlenpui niin hall lamah a ruang dah a nia, Police lamten tih tur tul ang ang te an ti fel a, tichuan social media lamah te, Sihhmui lamah che sual an awm tih kha an hriat ve tho vangin theih ang angin an inbe pawp nghal zung zung a, tah chuan thlalak te video te uluk taka an inshare tawn hnuah hianin Sihhmui lama vanduaina tawka che sual ta Lalsiamthari kum 33 mi ni ngeia hriat a ni a, an nem nghet titih chu a ni deuh mai a, amaherawhchu hmaichhan ngeia hmuh an duh avangin khawtlang hruaitu lamte hian an lo ngaichang zui ta a ni. Tichuanin. Sihhmui khawtlang hruaitu lamte pawn hetiang ruang an hmuh tak chungchangah hianin rinhlelhna an nei lem lo niin report chuan a tarlang bawk a ni. Siamthari chhungkhat laina lamte yma hruaitu lamte pawh Hortoki lam panin hmanhmawh takin an tlan liam zui ta a. Tichuan nizan August nikua kum 2025 inri nizan dar sarih leh a chanve velah Hortoki hi an lut zui ta a. Tichuanin he hmeichhe ruang an hmuh an chhar lainat awm em em mai hi Lalsiamthari kum 33 Bungkawn tlang veng a ni ngei tih finfiah a ni zui ta a ni. Hetiang thil a nih tak avang hian tih tur tul ang ang te tih zuia hma lak zui leh a ni a. Tichuan nizan darkua leh a chanve velah khan he ruang lainat awm tak mai hi Chhungkhat laina leh uaime mi tlawmngai mi hrang hrang pungkhawmte chuan Bungkawn tlang veng lam panin an chhuahpui zui ta a ni. Tichuanin a ruang hi Bungkawn tlang vengah hian nizan tukin zing lam dar 12 leh a chanve velah luhpui a ni a, hall ah te tih tur tul ang ang te tih zawh fel a nih hnuin dar hnih rik dawn ruaiah khan an inchhungah ngei a ruang hi lak luh fel a ni zui ta a. Tichuan vawiin August ni sawm kum 2025 Pathian ni chhun lai dar 12 ah khan an in lamah vuina hun serh te hi hman a ni zui ta a ni. An ni hi Presbyterian Kohhran an ni a, tin a pa hi a lo sun tawh a, pasal nei tawh niin a pasal pawh a lo sun ve leh tawh a, fa pakhat a nei a, a pi hi damlohna harsatna tawk mek ni bawkin report kan lakna hian a tarlang bawk a ni. Awle, a pawhin a lainat awm hle mai a, eng pawh ni sela a chet sual dan te hi rilru a khawih em em mai a ni a, tah hian awi kham sang tak maiah lum palhin ti hianin tui thuk em em mai ah chuan che sualin a tla zui ta a, tah hian chhantu awm miah lovin an boral zui ta a ni a, tichuan hetah hianin Mizo kan nihna ti nuamtu a lo lang a, Sairang khawtlang te mi tlawmngai hrang hrang te hmun hrang hrang atangin an pungkhawm a. Mahni inphat vekin ruang chhar leh hmuh ngei tumin theihtawp chhuain ke pen a ni a. Amaherawh chu zan lamah hian tui chak tak hian a ruang hi a lo la nghal ngei niin a lang a. Tichuan Hortoki lamah hian a ruang hmuh a ni zui ta a. Hetah pawh hianin. Hortoki khawtlang te inpekna a ngaihnawm hle mai a, ruang tinga hmuh a chhar an nih hian theihtawp chuahin tuamhlawm hna an lo thawk a, yma nih te Mizo nih te a van nuam thin tehlul em an za vai chungah kini channel pawhin thinlung takin lawmna thu te pawh kan han tarlangin kan sawi ve ni ta sela a tha awm e. Chutih rual chuan ka rilruah lo lang pakhat chu khatiang khan mipa thian a nei ngei ni chuan a lang a, tah chuanin khawtlang lam te ka va bia tunge a nih tak hi hriat a la ni lo deuh hlek a, ah nakinah te chuan a tul a nih chuan kan la hre mai turah ngai ta ila, dan a bawh chhiat a chhiat loh lam kha tun tumah hian sawi ka tum lem lo a, amaherawh chu ramhnuaiah khang hmunah khanin ah hmeichhia an hruai a an hawng a, an che sual a enge an thu inbakkaihna kan hriau lo mai a, tah chuan mipa zawkin hmeichhia te himna kulhpui ni tur zawkina an phatsan tlat mai leh an tlansan lai tak kha a mizo zia lo a, a mipa zia lo hle mai a. Ka rilru a khawih hle mai a, heti ang thil a thleng a, chhiatna vawr tawp a thleng zui ta te hi a pawi tak zet zet in kan hria a, he mipa a thian a hruaia pawh hi keimah mi mal tak chuan a demawm hle in kan hre ve bawk a, an thu leh hla chiang takin kan hre lem lo na chungin hetiang ramhnuaiah ah tute nge an nih an chin hriat lohna hmunah han hnutchhiah tawp a, midang kuta han dah tawp mai lai kha ah a mipa zia lo tak zet zet in kan hre ve a, heti lai hi tarlan ka chak hle mai a. Kan ram chhungah hian mipa ten hmeichhia te lakah hian kan rilru put hmang te hi kan siam rem a tul em em mai a, hmeichhia te innghahna tur kan nih zia te pawh hi kan hriat a tul em em a, intih lunghnuar eng emaw inhauh inbakkaih nikhua pawh a la thleng ang. Chung nikhua chuan hmelhriat an awm lohna hmunah te, hmeichhia hlauthawng lutuka an awm theihna tur hmunah te hetiang hi remchangah chu a intipa taka emaw khatinga vau chep nan emaw tin an chungah nunrawnna nunchhiatna tih lantirna remchang atana hmang loin an himna tur kulhpui kan nih zia kan hriin hriat a tul em em mai a. Tah chuan inthen duh hial tur khawpin kan inkar boruak a lo chhe ta a nih pawn mipa takin hmun him tawk lo te hmelhriat hmeichhian a neih lohna hmun te a ni a nih ngat chuanin kan tih tur chin dik takin kan ti ang a. Hmeichhia khan min zui duh ta thlawt lo emaw khatiang chi himna kan pek an duh lo thlawt te a ni lova min hnar fi thla thak te a ni ngawt. A nih loh chuanin kan hruai chhuak ta sa sa a ni emaw, kan kuta awm a ni ta sa sa a nih chuan a himna tur hmun ngeiah an in emaw, an thiante emaw, thenawm khawvengte hnenah him dam takin kan thlen nga, kan tum ram a awmna tur a himna tur hmun dik tak kan thlenpui hma loh chuan mipa kan nihna kha huaisen takin kan lantir tur a ni a, kan inkar kan lo chhu chat fel tawh a nih pawn kha erawh chu kan mawhphurhna liau liau a ni tih hi Kan hriat thar a tul tak zetin kan hria a, tichuanin kan hma hun awm leh zel tute chu sawi lawk theih a ni lo a, kan inkar a lo tawp ta nih pawn a him tih kan finfiah hnuah pa takin, men takin mahniin lam kan pan anga hnu lam hawi leh tawh miah lovin tiang khanin kan duh rahbi thar te pawh chu kan kai tawh mai tur ni turah kan ngai a. Chutiang ni lova hmun him tawk lo te ral thi a ni emaw hmelhriat awm lohna hmuna hetianga inkalsan tawp mai ang chi te Engte erawh Mizo mipa ten kan tih loh tawp atan a duhawm a ni. Kan hmeichhia te hi Mizo tlangval te, Mizo mipa te hi pa takin min hmu rawh se. Pheikhawk lianpui buna bun uih vut vut ringawt te, tin bike chak tak taka tlan fua fua ringawt kha pana a ni lo va ni. Kan hmeichhia te hian Mizo mipa te hi an kulhpui an himna min ngai em tih lai zawk hi kan inchhut fo tulin kan hria a. Engte kan belh tu kan belh teh luam ni se tha awm e. Awle video te min thlir sak thin a, in zavai chungah kan lawm e. Hortoki khawtlang te inpekna a ngaihnawm hle mai a.